Chibaile vekule tunchuma chuan kumsang ni sompali kumati chua Canadian survival film backcountry ti kan thir hodon ani movie bulchan na chuan Alex Sale abial nu Jenny ti chuan camping trip nei an tuma an kem na tur lampana khopui chwa sanan tlan lai chuan radio on ngai tha a Jenny chuan Alex chu zo na ti zotin Alex chuan aram vachal zialo soin an him dun he a Alex chuan aladu zong tak Jenny roina angai natlo chu playin Jenny chuanin alo ner khum na samaya wangpa chuan war takin alo lam pui velani an kem na tur mun lu dona chuan ranger kala chu muin an trip nei tur thu an ba reporta kalan Alexa map pe ka tum chuan alo du lawa pek chu tum le in an kem nei hun chu kum tluana a hlom lai ber nei tho shilin khoilama kalnge an tum ti an zota blackfoot trial lama kalan tum ti lo shilin kala chuan chulai mun chu khwazin ten anti trope mawanga an khar tho lo shila mase Alexa chuan kallui tho tumani kala chuan an man chwa vai chuan fine tam taka om tho a shila medical kit cho pe a ti chuan an kal santa a an bung ruaten lak chwa lai chuan Alexa chuan Jenny chu phone man na satwanga hawin an trip bultan na share ring nan tha an langala an pani chuan lui kanin ramoi tak chu an lutani khomwal an thlen chuan bandwai thak takin Alexa chu longleng chuan a del pal ta hlok maya mase kal lui zel thowin hamrik chu Jenny pe a Jenny chuan abe ka tang chuan ama de ya alo le lok to savom ka na chu Alexa mu boka be ka tang chuan road flare mu bokin mase chu kena phal saklawa ram noya sol no zui zel chuan kalin Jenny ro chu hoi kwalin azam ru hle ni Alex chuan thil no man pal tang lawang tin nema ti chuan cholin ram moi zia te chu an thir kwal ta ni reilo te nuwa an kem buat sai batin Alex chuan me chema tui khwa ti takte an mu chu hleu turin Alex chuan Jen cho soma Jen chuan lo du ve mai in tui cheng chuan hun nuam tak an mangani anua Alex chuan thing to atur fom belatuma Jenny chuan zui ve tuma mase Alex chuan rem tilovin ama chuan thing chu va fom khom ta a kem na let le chuan Jenny le hiking guide Brett ne nan lo in bia chu mu a Jenny chuan zanria ipuya lo soma Alex chu in thak tura lo chuan Brett on ve chu nuama ti empty Jenny chu zota o ti pain Jenny chuan ama somzo kani tho soi chuakin anin hnial buai ta a Jen chuan puanin chu chwa sanin Brett chuan kalsana tuma mase zanria ei tur chuan an som luya Brett an zanria atan sanga silfai lai chu an pani chuan an en ringa zanria ei line Brett chuan Alexa ti chin te chu zotin Alexa han soi chuan an na tho te chu soi sel saka Jen chu alu lak bel tur chuan kalin Brett chuan bek kantia anjin ve wana apek chwa thin tho soya Alexa chuan jin man te chu zotin Brett chuan a chang mu mal lawani alu nen Jenny chu ron letin Brett chu me albul loka chuan a zung tamaya Brett chuan an pani a an thil ti zel tur te chu zotin Alexa hena Jenny bialpa ni chuan spot nuam de wa shwai tur zok chuan a lo shilani Brett chuan Jenny lam chu hoin arwala kal ve tur chuanin an soma mase ani chuan lodu lovin cho e chun zoma Brett chuan a kalmain zanria ipuetan ama chu an be seilo ani empty zotin Alexa chu chang tur chuan an nor luizuya Alexa chu hoi sonin Jenny chuan borak ti de lo tuma Brett chuan Jenny hena underwear chu pe in akal santani Brett zanria ipuitana somwang chuan Alex chuan Jenny chu hawin ngai damadila Alex chuan sheila turin Jenny chu akal santani atuk zinga Alex chuan Jen chu eitur siam sakin an kal chun zum le ta a Alex chuan blackfoot trial chanchin hnuite soin ram nuam tak chanchin te an soi chhozela Alexan ram noi nuam ti ziale atui pui za ti chu Jenny chuan alo fiam tho puya an pani chuan thil hui ti hri chuakin an kalpa chuan savom niak thalam tak Alexa chuan a mutamai
ma se Jenny chu shil du lovin ankal ta zela malam pan zelin Alexa chuan mi te kalna thina chuan kal du lovin Jenny chuan a han zo chian chuan akal na chu an tumram thlenna tur ani thochila Jenny chuan she tak chuan zui zelin ankal chhun zom ta zela Alex chu engemaw chuin a kenna sa chu ati nat bel le ta a kem chu zana buat sai le in Alex chuan a ke chu na zwalin an en chianga Jenny chuan medical kit la in aliam chu ti fai saka Jenny na ke tuam saklai chuan Alex chu lo nuin muzafai pe chuan an muta a rilo tin huwa Jenny chuan thom shiain a har chuak ta lol meya Alex chu ti haran tum chuan a har theilo thom chu shelein Alex chu ti harta a Alex chuan thingsemim an puan ina run tla thoma angai maya a airing thom chu shelein brete chu run le tle monti a an han ngai thlak chiana thoman sha zui le tak silawa chuan Alex chuan Jenny chu hnemin mule tur chuan a shilta a zinga chuan Alex le Jenny chuan ramsa no ma te thingbung noi te chu muin Jenny chuan hodu thu Alex chu a shilta a mase Alex chuan lo du lovin atop thleng thlena du thu chu shila anin fopa an kong chu chunzom zelin zai thiam chan chin te an soi chunzom ta a Alex chuan winter green chu leya muin Jenny chu 80 rotuma mase Jenny chuan nui chungin athlesona borwa ka thilrim maktak chu shitani Alex chuan makti takin engma ne rin lo tho Jenny chu shila Jen chuan thilrim chu chikin Alex chuan azuya sajuk ruang troi ei nu chu muin rim chiti takin Jenny chuan kal santa a ram noya chuan lut thuk zelin Jenin Terry sakan don lai tak chuan ram satroi lai taka chuan tlu in alung oi lo hle a Alexan an tumram an thlen trep to thoshil po chuan a thinrim to tak zitani Alexa chuan Jenny mai chu ti fai sakin an kal chhun zom le a atopa tlang sang tak chu thlengin an han en chian chuan dil nuam tak ni rawin mundik lo le hlom tak zo ka lo ni Jenny chu chi in Alexa chuan kalna chu a hai lo tho soi thung Jenny chuan map chu zotin Alexa chuan an mamorin lo wanga ken lo thoshila Jenny chuan Alexa chu konga chuan a kal photo wang chuan a dem hle a mase ani na dik taka chuan chu muna chuan Alexa kal lo na chu ari ve to hle a kum tam tak aliam to thungani Jenny chuan phone chu zongin a phone po chu Alexa chuan a be ka tanga la chuakin kara alo nu chhia dai alo ni Jenny chu thinrimin emergency an momo thosoya Alexa chuan ama alo kaldan thinani wangin an mamo alo ring lem lawa Jenny chuan map le phone an ken lo wang chuan a thinrimin enge mohar satna po tok sela map le phone tel lo chuan an buai ring ani Jenny chuan camping trip pa ngai tak an nei theilo wang chuan Alexa chu demin Alexa na ne theina na thilti mai maya angaya Alexa chuan phama se Jenny chuan mine bluetooth tin Alexa chu a hauta hiala Alexa chuan in nei puya ta na soma tum tho chu shrin akal santa a Jenny chuan ngai dam dil tumin ti chuan kem chu anua an buat seile ta a thingkunga Alexan cho thu ruk lai chuan ram hnoya chuan thom shele in ma se an ngai tha zuya zinga sawom chuan an puanin chu ron hamin a han nim kwal vela atu zok ma man har theilo wang chuan sawom chu alet le lo ni an har nu chuan nei tur chu lo zo vikin Alexa chuan ram sa ei zo apua an pani chuan in siamin an kal le ta a an kong chu zong chop zelin Alexa chuan an boti chu pom thap to kong dik ber po shi to lo chuan an kal top topa an han chot le chuan an bul loka sawom mut na chu ji ni chuan mu in chu mun chu zan thimma kal san wata thatho Jenny chuan soin Alexa chuan azui ta ngala zana chuan cho nei to lo ni ti shain protein tlem le alcohol che an nei to a thilin pa chuan Alexa chuan ngai damadi le a Jenny chuan buai na chu a thlen fo thin thole an pani talin an la umalom ti pa chuan a han fo pa anin nei lai tak chuan thom ring tak chuan ron ti buai le in Alexa chuan ramsa no triaw nan a han khek wak waka puanina chuan let le in ramsa te chu an let le an ring ani atoka Alexa chuan abial no chu engkema that tur thoshil pa in an fo pa puanin a han hun chuan sawom chu nai taka amuin
Jenny chu beng cheng lo tur chuan an chila savom chu ron nai zelin Alexa chuan a hrei han zonga mase puanina omlo ti hre chuakin savom run lu lai chuan Jenny chuan savom phuna tur chu lo buat saya puanin chu savom chuan run ti thlerin Jenny chu a hliama Alexa chuan run chanin savom chuan a kea se tamaya Jenny chuan savom phuna chuan run phuin chu chuan savom chu a hnot chiao dewa Alexa hliam han tuam chuan anatil tuk chu a awaka a thi mai hlawa ma se Jenny chuan thei top choina hnem thunga savom chu puanina run let le in Alexa chu aron nuk ta a that tamaya tlan wat turin Jenny chu shilin atan ma chuan anin hwalna zungbun chu lamana Jenny chu thei patopin ram noi chuan atlan chita a tlupa in lunga chuan a chala to ta chor maya ni khoshelavin omzueni reilo te nuwa ron harle in puitu zong chuan awak waka atopa a zungbun la chuakin hanbuna Alexa thi na chu asun takzetani savom thom chu shezui le in aliam po ngai to amumal lo chuan atlan chile ta a kwarun thim chuan thing pakhata lonin zana achol ha dam ta ni helicopter ri chuan run ti harin tranpuina dil chuan awak waka ma sen the thei haulo aliam te chu tuiluang la ya chuan selin wintergreen te chu muina aya savom chuan run hnai le in atlan chile ta a savom chuan umzui ngal bok jen chuan tui kho thla chu muin dinglama chuan a chukla a akut chu pial palin akela tina zui le ngal thingzar tang te chuan in ham chuakin akal le a zana po road fair chu enga mangin akal zelani atuka chuan kul chau ema wangina ha chola arun harle chuan zoi in akal zela atopa longleng aman kal santa khamulovin Jenny chuan long chu akara atira an chuana mun chu engkar thleng ta hlawa abuk ta thlopa bread chuan pol pakhate chu thil lo ko muin Jena mu vele chuan tranpui turin aron tlan ta ngalani khati zong ka he movie kan thlir ho tur chu ni e